In zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuan Mizote zinga tui humhalhna kawnga thawhhlawk tak Pu Vanlalruata kawmna kan nei dawn a, hruaituten uluk takin kan lo ngaithla dawn nia. Awle hei zaninah mi hming tha te huang program kan rawn nei leh dawn a, a hmasain he hun min rawn hmanpui thei avang hian kan lawm khawp mai. Umm han inzawt tan mawlh mawlh ila, i hming leh i chanchin te min han hrilh hmasa phawt la. Aw awle, kei pawh ka lawm khawp mai hmasain ah hei kei teh lul mai tih kha ah hun tha lutuk leh hun hlu tak mai ah senga min han ko duh a, min han sawm hi ka lawm tak zet a, ni ka hming chu Timothy Vanlalruata a ni a, Mamit khuaah hian. Mamit khua piang sei lian ka ni a tihian hei Mamit field vengah hian tunah kan khawsa vek a ah ka nu leh pa hian tunah hian min la dampui a unau panga kan ni a a naupang ber te zing ami hei ka ni. Awle a ni leh hei tuina humhalh tha tih bik a hi kan hriat larna ve che a ni a eh eng thil in nge tih leh engtiang che in nge hma i lo lak tih te min hrilh theih chuan a lawmawm ngawt ang. Hei hi eh hei a hma te chuanin. Pui kal dawn. Thalai sawn ka va kal lawk chiang. Pui kal dawn zawk. Naktuk ah lo vah kan tum a, pui tur ṭa ren hlawh pah kan zawng kual e ka ti a. Eng ti dawn chu i hman dawn lo mi, mi lo pui ta che. Pui lai mi maw? Ti khur har a mi khu. Kung te chuan phung phal a ni lo mi. Ah, kan ram alawm le. Uai meza pawn leh khan tar chawi chawi kha khuk lai te chu. Ah, kan ram a ni tho a, eng nge pui awm nei le? Ka ring dawn che nia. Nia, ngaihtuah tha dawn che ka hman angem ka hre lo maw, naktuk tak hi. Hman tum rawh ka ring but dawn che nia. Hei vawiinah office te kan dawr anga maw, ka hman lo mai thei a, ka hman chuan kan tum dawn nia. Hman hram tum teh, midang an awm lo nia. Hei kan han dawr anga hei vawiin lamah ka inbe chiang leng a maw. Tiang chuan ti mai ang aw. Ka ring deuh dawn tho che a, kan ching a hlim leh dawn nia. Awle. Kan in thil chiang thei dawn e. Nge maw nun lo ri ngawt le. Tihian ka ram tih vangin fat leh ringawt tichuan a ram leh hnam hmangaih loh thlak em mai te kohhran ah te rawngbâwl tu an ni ve leh hrih bawk si an khan buai thlak tak em si si in tui sem khat khat nen tihian tuikhur ah tui awm lo chuan tui kan hmel vek dawn a ni mai. Ngaimele pawn leh khan tar chawi chawi kha khuk lai te chu Ngaimele pawn leh khan tar chawi chawi kha Ngaimele pawn leh khan tar chawi chawi kha Ngaimele pawn leh khan tar chawi chawi kha khuk lai te chu. Aw hello naktuk kha kan thu leh mai dawn mi ka ngaithla lo riau mai nia awle. Khanin Nge ni, mihring nuna harsatna min siamtu kha kha ka ram tih kan kha ka lo hal kha ka ram ka ram hal atang khan nasa tak khanin keimah khanin hei inhmuh chhuah thanna ka nei nih chu. Khawi kal dawn? Tuihur chhaka kan ram kha kan zuk vat ve lawk tiang kan tia hei. Ani chu a khawmui kuva chu. Ah, aw ka vawiin kuat a nih hi mawle aw ka. Ui kawm ve siah. Mi hi dil ve siah mai a. An kal dawn, an kalsan dawn che. Ka kal teh thil hrilh lawk ang che. Khawlai te khurah khawn chuan luh suh awm tur ni ve mai ang. Ngaithei chu ka pum hnar riau mai, mai chhun leh mai ang ka haw dawn. Nge tla lo ding teh. Chu vel atang chuanin ah tui leh humala pawizia a pawimawh zia te, tui tel lova kan awm theih loh zia te, boruak thianghlim nei tur chuan thing thing leh mau humhal a lo pawimawh zia te kha ka lo hre chhuak thar ta. Chung atang chuanin chung vel avang chuan chung vel chu a ni deuh ber mai a, chu chu chung chuanin nasa takin keimah khanin eng nge ni inhmuh chhuah tharna kha min pe a, chuan thingphun te khang tiang kha a tih che reuh zawng a ni lovin a phun a phun zawng khanin hma ka la thin ka la tan chho. Umm, a ni leh, thalaite leh nu leh pa te tan tuin a humhalh chungchangah hian thuchah emaw eng nge hei an hriat tura chah em duh te i neih chuan han sawi leh la tiraw? E, a tam ang reng khawp mai a, ih ka sawi se alawm tih pawh hi ka hlau ang reng a, amaherawhchu tlangpui zawr zawr ih kan chah duh chu hei keini te pawh thalaite kan ni a, a bikin thalaite kan sawi hmasa ang a, thalaite. Hi chuanin thaza rual kan ni a, ram vah chak te, ram ngaw a han kal a, ram hnuai kal a, chempui te, hrei te nen an va kal a, ram ngaw phun belh a hnekin han tih che reuh te, han kih thluk te kha nuam kan ti em em mai a ni. Chuvang chuanin khang te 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 kha eng nge ni hei tuimal far te ten tuifinriat a siam an tih deuh khan thing pakhat te te kan han kih khanin ram ngaw kan lo ti che reuh zel ta a ni. Khavang khanin. Khang tiang ram kan kal te pawh kha chem te keng lovin maw khang tianga nge ni a humhalh zawnga kan chet hram hram kha a pawimawh a, chuan chuanin thalai te bikah chuanin khang kha a tih che reuh zawng ni lova nge ni hei nge ni ram ngaw lo that leh zualna tur atana nge ni ngaihtuahna senga hmalatu nih kha ih thaza rual kan nih anga thil tha lam zawnga kan hawi a kan her nge ni kan. Ngaihtuahna suk hlek kha a pawimawh hle ka hria chuan a thalai te bikah chuanin khang tiang zawnga kan that chakna te nge ni kan thiam kan thil theih te kha khang ang zawnga hma lak kha a pawimawh hle ka hria chu thalai te bikah ni sengin nu leh pa te bikah hei chuan hei thingtlang ram cheng kan ni a thingtlang ramah chuan tlangpui turin hei kut hnathawk a ei zawng a ni tlangpui ta a ni. Officer te chu awm na meuh mah sengin a tlangpui tuin a tual chhunga a mi chiang tak tak te leh eng nge ni ah khami khaw chhung mi tak tak te chuanin lo neia eizawng mi kan ni tlangpui ta a ni. Chuan chuanin lo nei tih kha Mizoram hi chu hei kan hria kan hriat theuh angin hei shifting cultivation an ti a ni. Hmun khata neia a kum leh a hmun danga neih kha a ngai a ni. A chhan chu khatia lo kan hal then avang khan lei te kha kum khat bak kha hman tlak a ni lo thin a ni. Kha vang khan tlang ram a nih vang hianin hmun hrang hrang ka ti khan kan kal shifting cultivation kan ih apply avang khan kha kha ram ngaw kha a tih che reuh loh theih loh ta a ni. Eng ang pawh sawrkar hian inkhang tiang zawng khan hma lo la mah se ram ngaw tih che reuh loh tur tih mah se langin thingtlang ah chuan a harsa em em a ni. Kawng dang a awm lo a ni. Chuan chuanin amaherawhchu tah chuan ka chah duh chu ih lo te kha vat lo se an vah loh kha chuanin ram te kha ram ngaw te tih che reuh lo se la. Thlai te kha an thar thei dawn chuang lo a ni. Mahse, khami ram ngaw ti che reuh tho si a, kan tana ei leh in tur kan hmuhna ni rual rual khan a bik taka ka chah duh chu kan lui kawr, kan kawr kawr kam vela thing leh mau te erawh hi chu han zuah hram hram se la. Chu chuan in nasa tak khan tui hna kha a siam dawn a ni. Chuan chu khang ting ni sen sen hnuai hna kan thawh khan kan tui kha kan chhawl a lo hal ta a ni. Chungah chuan chumi tih leh tum tan pawimawh chu tui kha a ni ta a ni. Chumi tui nei tur chuan thing leh mau kha kan ti che reuh lo va. Hun bela a awm sa khumhal kha ih kan ti mak mawn in ka hria chuan chuan ram ngaw kha mi lo kan nei te pawh huan kan lo nei duh te pawh a lo nih pawn thang tih anga tuina humhal ih tui hna a lo awm thil tur atana a hrin a zar zuah thiam a reng a ni hma kan lak tih a pawimawh hle in ka hria. Awle a luh mun khawp mai. Khati zawng kha kan hun hman theih zanin tana kan hun rawn hman theih chu a ni anga thiltu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi e.